Chibai leh vek ule awle khaikhi kan kal tum khanin khaikhi atang hianin burma ram hi a hnai tawh em em a ah burma a an thingtlang khaw pakhat rala a hnaih em avangin remchang kan tih a kan va kal ve zuai a tunah han ahh rala khua kan fal na vel te ka rawn ti lang dawn a tuna kan din na lai hi ah forest check gate ani a ti hian kan tlan pel a burma ram ah te hian kan awm ta der mai a rala khua hi khaw lian lem lo tak a ni a awle saw rala khua chu a lang thei tawh a kan hma lawk ami saw a ni a laia lung awm hi lui luanna a ni a tunah hianin khua ro tawh deuh vangin a lum chho ta deuh bawk nen tui hi ah engmah hmuh tur a awm lo va ah ti hian a inhnaih em em a in hrethiam thei maiin ka ring a khaikhi khua mite an sawi dan phei chuanin ah a khaw mi khaikhi khaw mi te hi rala ah hianin an kal deuh zut zel a a awlsam em em a an ti a ah an va leng thin tih ila kan sawi sual a awm lo ve. Awle hei hetah hian mikhual te tan an tia warmly welcome to Rala Paletwa Township Chin State tih a lo inziak a hei hi ka hriatthiam dan chuan Khaikhi Siaha District Mizoram tih ang ve deuh kha a ni a. Chin State ah kan lut a ni e Chin State rally ah kan kal dawn a ni. Hei engzat nge a? India zu maw za za ti. India za. Burma zu sang za nga ti. Eh eh eh. Ni za maw? Ni pa ya. Oh eh hi pa tho za tho. Eh India pa sai za ni chu. Kan lo let lama kan lei dawn nia aw. Kan kal phawt ang khua chhungah. Raki Raka Rala Rali aw Rali khaw chhungah kan awm a umm hei an khaw chhung te hi ahh Mizoram ah Mizoram lam siaha atanga Burma ram chhung khaw hnai ber kha a ni a. An insak dan te hi kawng an an insak dan te hi ti hian a mak dangdai reuh lutuk eh mizo insak nei inang deuh tho si a inang chiah lo deuh a nih hi bawkte te pawh khawlai ah an tla nasa. Hei vawkte arpui te an lut phei zel ang an khaw chhungah aw. Sang tha hlawm ve aw coconut kung hei hi sawtah pawh coconut kung nia e hei bawng an in kawtah a awm anih hi. Kelte te. Eh hei lupian hei engzat nge a India India pawisa in. Hei kuva sawmhnih ban Burma kuva kan nei dawn a ni chuan kawlthin nei em? Hei ka pi te dawr hi Burma thil an zuar tel ruah a nia kut thil bungrua te pawh an zuar a hei mimi tih te shampoo ang chi te pawh chuan hei biscuit te hetah hrang hrang kan hnung lamah te pawh biscuit Ahh dawr te kan hmu thin ang tlangpui te ai eng te toothbrush tih te nail te pawh best choice thlekin a nei vek a nih hi India leh Burma inrina pillar lungphun kan en dawn a ni tunah hian e bawng chu an tam lutuk a daihlim lai an lo chuh ve a nih hi coconut kung hnuaiah saw lai ar saw a ring a rek tawp oi i hmu em hei ar hi. Te bawk an tla nasa khawp mai ah an khung ve lo a in ang khan nei ve lo a hei an nia chuan an tlat tir tawp a ni heti hian dai nuam lutuk dawn a kan kalna lai tak hi thingkung lian pui pui karah kan kal a. Bawng leh kel te an tla za a nih hi eh. Aw tikhan. An ran te an tla tawp bawk sia kalphung khur a ngai khawp mai eng ek ek emawni a awm nek nek mai. Arpui te hei satel kawr. India tihian kan la hrim hrim ange India leh Myanmar inrina an lungphun a ni a hei hi lung sawm pangana border number sawm pangana a ni a. Chuan umm India aw a kawk hi he lam hi India India ram a ni a chuan helam hi ti hian Myanmar lam kha a ni ve ta a ni. Kan kal lohna lam atang khan an let chhin vel a an kawn lai tak kha chu kan pawh dawn tho a an in chu khatiang kan lo tih lan tawh ang deuh vek kha a ni a bawkpui leh bawngpui an lo awm dun dun a ni hi. E a pui khan a veng khawp ang tan hei tui an lo fam a. An vawk hi ui ang deuh mai an sa deuh tawp a ni hi tiraw an mu ar a an nuih zet thlak reuh e an inhnuai chu hei thil hrang hrang an store room ve ang deuh a ni hi tiraw ran an awm bawk a thing an dah bawk a. Dik tak a ni. Chuan thingpui dawr awm atah khan kan chawl dawn a ni. Maw? Nge a? Engtin maw? Hei kuhva an lo siam ve a, kuhva ro kan tih ang chi ang deuh hna ang kha lo siam a ni. India pawisa in India ning zat pakhat sawmhnih maw sawmli sawmruk sawmriat siam tur a ni a chuan tui lum a lo awm a. Tui hmel khawp mai. Rawng khu sen mawi sin. An chak leh deuh lawk ang a. Tak deuh ang a. Chini ngai mi? Ngai lo ang ka ring. Tui tuk tui tuk tawk chiah. Kei chu ngai ka ti lo. A pui lo pui lo kei chu a thum vak kan duh lo va. Khoi tang nge lo kal nang ma. Helai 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 nge ti. Buhfai buhfai kha mi? Chini zawk maw? Tui em? Hei hi happy ve thung a ni. A van tui hmel ve aw. Chili a thlum deuh hmel ni lo ang. Lei dawn ni aw packing pakhat chu. Pawh in ve chin. A van tui hei hi. Sei kha mo kha ka in ve chin. A sal tak. Hei chu en lo kan lei thin a hring kha khan hian ang. Hei tui ni hei. Rala. Rala khua chu kan chhuahsan tawh dawn a ni. Rala. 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 Rala khua chu a nuam ve reuh mahse a lum ve hle dawn a ni. Khawi hmun pawh hi a lum tawh mai nih hi tunah chuanin ni kan do deuh siah siah mai a ni. Tlai tlang pawng te pawh khi school ni awm tak a ni an building sak dan te saw ni lo maithei bawk. Awle hei tihian khua kan pel dawn ta a ni see you again tih an lo tar a ni tikhan India ram lampang kawng kan zawh phei leh tawh ang. Aw well warmly welcome to Rally Paletwa Township Chin State tih hi thar a lo inziak a. India ramah kan awm leh ta e tunah hian forest check gate ah kan awm a sawlai saw nia inthenna ramri ramri inthenna kha a ni a ramri kha a ni a maw ram inthenna lai kha a ni a eh helai ramngaw hi an humhalh tha hle mai a an lo ti lang thuak thuak ang leh kan kal lamah te pawh khan a lan tawh kha maw ih ramngaw a bit tha em em mai a ih nungcha te leh ramsa te pawh an awm ve niah niah dawn a ni aw awle. Khaikhi leh rala kan zin inkar kawngah hianin motor bungraw phur buhfai te chini te artui kan tih ang te leh nitin kan mamawh ang chi phur hi kan tawk nasa em em a hei hi a chhan chu ah Burma ram chhung an buai nasat em avang hianin heng an thingtlang khawhmawr deuh hlek ho hianin an ram sawrkar atang eitur engmah an dawng lova ah chuvangin a bik takin rala ang phei hi chuanin ah India ram lampang atang eitur an la lut nasa em em a an dawrah te pawh kan hmuh ang khan India kut chhuak biscuit te leh tel te leh chini buhfai engkim mai kha an kawl ve vek mai a ni. Lehkha tiang bungraw phur kha maw te. Awle hei lawpu VC te inah chaw kan ei dawn a min siam tui khawp mai kan ei teuh ange tah hianin bawlhhlawh chhum te vawksa ahh a hming ka thei chu lettuce mai chhum hmarcha an thur tui tih vel a ni kan ei teuh ange. Ani leh phawt aw bye bye. Well.